kumsang khazakwa sumsari bor chawvela khan India rama po khovel inthak danglamna hun anhwa chon hun lai bervela niya man lai le tun lai ain kalthel hun lai velani Delhi khopui po heng hun lai achang to rengin alo pui toin mi pui po antama lirthaite po kongpuya chuan an khat reng boka Delhi khopui lun tak mai chu pressure cooker engtik lai poa phit thothe mai ang hian om renga achan chu heng hun lai hian Delhi khopuya chuan mi pui lungoi lo na anasa emema noran huai hota kongzo kongdan ti velte an bewar leya kartin deuh tho chu hetianga mi pui pun khom na hi om china ni Prime Minister Louis Indira Gandhi chuan state emergency chu thlasam hli pakhat chungot mai apuanga kumsang khazakwa samsari panga jenga kumsang khazakwa samsari pasari inkara state emergency chu India ram Prime Minister in apuanga heng hunla hian opposition party leader de chu lungina da anniya media de chu sarkarin an ngoi tira dan le shaite po sarkarin adu danin ro arel tir mai zelani ome kholaya punkho man khaptlat boka Indira Gandhi sarkar chuan an malak na le thona ina ken ko dan chu achul emawanga ni antia anram din hun siam chatnana thilti mak moni anti boka mase eptipol tele minol puide chuan kanram dan democracy mi puide zalen na ra be na ni andi thungani henghunlaya mi puite ti thlabar emem tu chu zanlaya police tele thunei tu te chu ron kalin sarkar kal zonga cheniya anshia te chu anshwaya lungina an khung top mai zel china hemi wanghian zana po thlamwang taka mutmu an twalo chang atam hleya kumsang khazakwa somsari pasari khan state emergency ti to paniya Janata Party te chuan electiona nena changin state emergency hi anti to pani rammi puide chuan sarkar thar kan nei ta bokatiin anram chuan malama pananga thamwang takin ram hasona chu an thler zok donemo anti lain sarkar thar chuan anjin lawle beiselo takmain ram chu ashwai le tamaya antan khwa awar to donemo anti lain ahma aya shiom le manum lovin ram chu anshwai le ta zoka anram shwaidan chalo takle an kuta pui khoi tu hlo tak tak te thamwang taka an kho sa thei chuan in thlan lea Janata Party po chu mi puin an hnol phale tange nge ni electiona an tlak chan ber pakhat le mi puiten an du lo emem chan chu mi pani wangania Kuljit Singh le Jasbir Singh te anni heng mi pani te hi rong takmain kholaya zalen takinan lenga thunei tu de chuan an chunga engma an tingam lawa kumsang khazakwa samsari paryata heng miswal pani te hian unaw pani Geeta le Sanjay Chopra te chu an kidnapa heng unaw an kidnap telaka an chet dan rap thlak taka wang hian tun thlengin kumsang khazakwa samsari bor chawvel chu mitam tak soi hlole ngainom ti po ani tarengani Geeta le Sanjay te unaw chunga nunron na hi mipuin poi khoi tu te chu shimna an mu nge yan du'a an opo an chwa boka mase miswal te chu rorelai sarkarin ahum tlata kumsang khazakwa sumsari paryat khan Geeta le Sanjay te chu chopra chung kwa a an fanei chunten niya an unaw hi an mahuna eng hleya an felin anung changpo amoi hle New Delhi a chuan school chale mingthang taka lekhan zir boka Geeta hi kumsom paruk mini yin Jesus and Mary College a second year student animeka Geeta chu zirlai naupang fing takaniya ale khazirna konga midang akhum fo china anung chang chatak le hoi hom takte chu an zirtir tu te ngainat a hlo na chan berani chu mai baka lemziate po atui veu boka angil neina le mi biang piak athiam na de chu midang te ngainat na chananiya azia dom tak chu min abula omnuam anti chan ber poni anaw Sanjay hi kumsom palimini yin pol som zirlayaniya modern schola lekha zirin au ang thavin lekha thiam theya anung changpo amoi hlebok Sanjay bekhi athluak achat emawangin a future po a bright leni anti china anni unaw lekha thiam theina le nungchang chatak chuan annu le pate atilomin an fate mahuna po beisena sang takan neya anin nga nanni an unaw chu annu le patenen officer hau chenna colony dola ko New Delhi veng thengthunwam takle fianriala an khosa a chungko pa ber hi
Captain Madan Mohan Chopra niya Indian Navy ya officer na chetlaya ni paber hian discipline angai poi mo hleya afate enkol dana po awluk viau rengani sipaya niya ram amangai na po apena viau boka Geeta le Sanjay te unaw hi aning ngayen aning kom ngei hleya unawin ngei lawle inhnial buai ti velte pheichu annai ngai me ulovani Sanjay hian au hi aza thiam hleya angai sang hle boka school project ti duna changa family outing a thleng puin an unaw hian engkima anin sui don china ni an unaw hian music le radio an ngai na hle boka music an ngai thladuna radio te po ngai thladunin program an ngai na te thlengin ainang veka an radio program an ngai thak zinga chuan yuva vani program chu an ngai na zwala yuva vani radio program hi radio program satliani lawa Indian ram chalai te chokphur theile a chalam shwai theitura program nei chinania mimal chanlen na te career chungchanga te India ram din munte soi chinania chutiang bukin he program a hian chalai te chu gesa te mangin an o chwana hun remchang an bwa sai sak china he radio producer ngei po hian Geeta le Sanjay te unaw chu an zirna kunga miwan tlang chunglam an ni baka an thluak thatak te anung chang thatak maite baka khotlanga unaw changrual tak an ni na te chuana hi pleya an radio program a po topic poimo tak taka an ngai dan soi ve tur poin out leni richuan producer changin showa tel tura somna an unaw chuan an dong tange ngeya an somna don chu Geeta te unaw tan chuan somna ro pui takania an ngai natle an ngai hlut programa an ngai dan te soi ve tura hun tha an nei chu an phur hleni an nu le pa te poin an fa te program poimo taka tel tura som an hanni chu an lomin an fa te chu aruk tak chuan an chuang ve hleya an fa te poin an choi moi viawin an in chia a nimasela an chung kwa lomna a an kha mek lai chuan nakin loka an chung kwa chu mang an na le beidon na te nat narap thak takin aron tuam don ani reng sia August ni somni paru kumsang khazakwa sumsari paryata chuan Chopra te chena in chu limna le phurna in alwa khata an fa te pani All India radio program poimo taka anin landona wangchuan an hlimin an phurhlum hleni zanda rukle minit som panga vela chuan program atel turin an chena in chun chwa sana an tumdan chuan radio officer an thlen vele staff te biang biaka program a chuan dar kar khatle a chan ve vel hunan manzo nuwa an pa ber pumandan chuan aron lamanga ina an hole mai donani ase an tumlok na telve me lo chu an chenein an chwa san rwalin rwa pui vanon aron sura rwa atlahem hleya an unaw chuan radio office lampanin an kala mase rwa chu chollovina sura chekatla reng boka khuate po chu athim mup to maya rwa surna tak tak noya an unawa radio office lampanan kalai chuan kar pakhat hian horn pe in aron bia a rwa asurna sat emo wang chuan akara chuan chuang ve mai turin aron ti ni kar khaltu hi nanda ania an mel shiatemo anule pate mel shiatemo an niem ti shiatani lawa amai ro chu naupang fing war tak an ni wagin an mingai na tak ani kherlo poin an mi mu chinemo an mel sha thapa nga yani an ringa minute rei vaklo nuwa nanda chuan amotora chuan aphur nuwa an kalna lam tur ani lo wange radio office ani lo gold daka chuan a dropa hetia nanda an a drop nu hian zanda rukle achan ve vel chaniya gold duka hi New Delhi khopuya omaniya kongkwalaya atakaniya manlai in sakaniya building routling le history pakhat poimo takani an unaw chuan gold duka chang chuan radio station lampanin keinan kalle a chutian unawa rosur hnuaya radio station an pan mek lai chuan mi pahni ranga le bila dia an kau mai de chu kara in phurin Delhi khopui konga de chuan an tlan kwala heng mi pani te hi mi satlian ni lawa criminal an ni mi swal danina a shen belaw zalen taka wak velan ni ber tharum thona le swalna tin renga wanga mi te hlaule chi annia ranga hi aming tak chu Kuljit Singh ania truck driver ni chinania aming thandan pakhat chu mi phakar le finger vek tak
lainat na nei lo ti in ania kuljit hi mi fing kherek takania atira chuan poisa khelle ruk te aching china anuwa athil swalti anasatwal twala danle hraite politics thlenga langlo ruama inrola chinga alanglo changa polti paite inbum na thila te athluak for tu berniin poisoi lo angmaya in soi chwale mai achinga ni a champa bila hi hming tak chu jasbir singh ania jasbir hi karu chinania thil swal enge moa ain nam hnoi unol boka an chandun chu in koprem takan nia an swalin khongai na le laina na nei lawa chet po poiselawan ni do amna le olsam taka poisa nei do nain ati at pani ania New Delhi khopui shanga kalkwalin swal rong an bola man lo tur tok vel chia chedan thiamani ti chuan ugas ne somni paru kumsang khan sakwa somsari pariat zana chuan heng miswal pani te hi New Delhi khopuya an motora inkhal kwalin an sum nei lawa wangde chuan anjil rupo aha a mase thantla a sum nei ro chu antum lem chuang lo an pani chuan Arthur Road jela chenga chuak hlim an ni boka jela chenga an chwa hlimani wang chuan suman nei lawa mase poisa ero an du si an ngai tuana chuan ruk na te na wa in ham boy to lovin poi khoi na lian tham zok khoya sum tam tak khai lua lungin tanpal aum ve powa sum thil ti theina ma chhuan thei an dua an tum dan ber chuan New Delhi khopuya mi house fate kidnapa sum deman an tumani zanda rukle minisum thum panga borvela chuan Geeta le Sanjay te unaw chu radio station lampanin bazar konga chuan an kala chutia kongan kallai chuan car eng pakhat taxi angtak registration number 8930 chu aron tlana ranga le bila de chuan konga tleirol pani inzuan mu chuan anin cheidan le anlan dana te chuan mi pa ngai le chung ko khosa thei tak fatin ni anjing ngala ti chuan Geeta te unaw kong kallai chu anbula motor chu ti dingin an kalna turlam ten zota miswal pani chuan thiam taka biayeng kan kalna turlam thawalom local ro kan tha pheng chu tiin velmel tak chuan an soma chutia anjil ru man mo to thole ruwa su renga wang chuan Geeta te unaw po chu miswal pani te kara chuan an chuang lut ta ni Geeta zok chuan atira po an somna chung kam tha chu anar charchara a chan chu apain melchet lau motora chuang lo tura a chaw fau chin wangani mase anaw zok chuan an somna chu mipa ngai tak an ni mela wangin a u chu alo tur ve sek mai sia motora chuan a chuan lo pui ta to pani lungsi cha lova karan chuan hnu chuan an kalna tur kong lama an tlana wangin Geeta po chu athla amwang chhodewa mase chutia athla amwan chandon chaulai chuan an tlan zela an kalna radio station chu an tlan pel ta dai mai chuta cha chuan an unaw chun in ena Geeta chuan an mani phur tu de chubiain khoyang emin kalpui don kan kaldu na mun kan tlan pel da yania tin mangang takina suya chu vele miswal pani te chuan an vota a chemta siam tak chu phorin an vota ni Geeta le Sanjay te mangang lutuk chuan chanpui tu awin an che chel chula chutia Geeta te unaw anaw wak wang chuan mi in an muang ti an hlawa ranga chuan motor chu chak taka khalin atlan puya rolthar kumsom palimi Sanjay chuan ati tursia thaber nia ngai chuan motor khaltu zok ranga chu ahnung lama tangin abo ta thota ranga ken chemte chuan Sanjay chu hliama Geeta puin a unaw pa chu puyin miswal pani te chu motor chunga chuan an bo boita a motor chunga chuan an swal bai chu ani der mai thompo an chwana sa hleya mangang orol nen an jin noi mai ne motor chuan mi pui omna lai bazar an tlan pela chuta chuan miswal pani te chuan an chemte ken chuan tinin cheto lo turin an vota a sitnunga chuan thubetlata cheto lo turin an tini Andrew ru chuan tlan chwa dan tur hlir an ngai to a mase puitling pani chu anin swal boy nuwa tharuma an helo zia an cheto sia kong pui pa ngai mi pui nol pui om to lo na huna an tlan pui no chuan mi swal pani te chu an thla amwang ta a amai ro chu an chiat me lovin mi pakhat hian an hnunga baikin alo sui renga a chan chu ni chin loka chaktaka bazar kunga an tlana wangtele motor chunga mi pali in ban boy nok alo mu wangin angaya chelawa
kar chuan alo zui ani kar chuan Geeta te unaw chu an tlan pui zela ti chuan a topa New Delhi park pakhata chuan an tlan lu puya an tlan lu puina park hi Geeta te unaw an phurna hmuna changin kilometer sari vela la ani karanti din fel nu chuan Geeta te unaw chu an bia a an nu le pa de chungchang le anei zona ten zota anjil ruwa chuan sum ringota oma engzat nge tan chhuana an demand theyang ti vel hriat an du ni Geeta te unaw chuan an pa chu Navy officer ani tho an chila miswal pani te chuan Indian Navy officer fa te an man chu lawwanga phili boya nekin an mi man te hne na changin sum tam tak an mu theidon lauti an chia chuan an lom talo zoka India sarkarin an na thokte hlo an pek dan tlang pui an chiat ve thaw wangin an mi kidnap te chang chuan an be seyang zat sum an mu theidonin an shilawa kidnap fu waklawa anin ngai ani ranga zok chuan an be seyang sum an mu thei melawa asiata wangin naupang te chu chwa zalen mai tha ati thu soita a mase bela zok chuan mi chingin an ngai to wangwanga a min le chuan a chiampa thu soi chu apum ve thei talawa chutia alo thlona kaltir mai chu du lo bela chuan kidnap mai pe lama jurudang alo putel tlat mai ni August ni somni paruk kumsang khat zakwa somsari pariat zandar riat arik don chuan Chopra te chenai na chuan an chung khatlai na tenen an chu khoma radio chu chhut hwalin an fa te pani radio wa an thu soi ngai thak tumin an phur hleya an ngai chang ran bok put Chopra te no pa chu abik takin an phura an fa te chu an chuang hle boka an fa te o India ram muntina an ritur te chu an in chuang ve hle bokani program chun in chanta a host chuan program a kai shwaya an mi khwal te hming chu soin in hmel chat tirna nei ta a mase an be se ang lo tak main an mi khwal te pani chu an fa te hming ani ta hau lo Chopra te no pa chuan an fa te hming an chiat tak lawa chuan an ril ru chu a bwai ngal hleya an fa te chu radio station diklawa an vakal ta emni an tia an kalna hmun tur an hayem ni tin anin ngai twani an fa te chu radio station a chuan anum lo chuan khoya nge anum ta kang tin an ngai to a manga na chuan a chia ngalani zandariat le a chan ve vela chuan Chopra chu angai a chato lawa a scooter khal chhuakin a fa te chu awazong ta a fa te ngai toin aril ru po ha hleya a thin phu po arang hle ni kho chetak noya chuan a fa te kalna kong tur chu zoin atlan zela All India radio station of Athen chuan staff te chu a fa te chin changa zot ngala mase staff te chuan Geeta le Sanjay te chu station a an ronin lan lo thu suyin an lo chang ta ni anu pui chu landline mangin a khol ngala a fa te chu konga a to lo thole ina an ho toem ti na zota mase anu pui chuan ina an la ho lo thuin a lo chang boxi pu Chopra chuan engponi se in lama chuan letle phot thain a sheta a ina thlen chuan an chian te le an chung khat laina te an khol kwa ngala an hmelcha zong zong an phone kwal nuwa po chuan tu mai in Geeta te unaw zan chuak chu an lo mu hau lawa chutia tu mai in afa te pani an lo mu mi alo wang chuan ti ngai na dang she to lovin police station nai bera kalin afa te pani bo thut chu a report ta ni Zandar somle mri som panga vela chuan pa ber Chopra chu ama fe chhuakin afa te chu azung le ta topa afa te kaldu na hmun tur nia sha chung zunga akal kwala be seina tharnen hmun tina atlan kwala mase a be seina hmuna athlena piangin beidon nain atwam ngal chin a hmun cha chung zunga atlan kwal nuwa chuan beidongin ina a hota a anu pa chuan jil ru hain anin dum kuna zanlai ani to mai don sia New Delhi khopui chu zanlaya a him lo sia an sha chang boxi amai ro chu an fa te chu an ral pui te singa ro ro po an fingwar bika enge mo chena kong bowi mo boina po tok se mani in hai ko thei tur chu anni atia chu chuan athlamwan ringot mai ni mase Delhi khopui chi biom ziale swalna a hlwar zia chu an cha chang sia an fa te chuan enge mo tak chu an tok ta em ni tien an jil ru ha ero about thei chuang lovani anu pa chuan an ti thei chu an tia police te na chenga thu thar sha thwai in be sein an ngak ta topa
Geeta te unaw bawa changa ni thumna ani ta dera August ni somni pariata chuan Delhi khopuya changa mun fian jalle ramngo cha ve tak pakhata chuan ranvul pa pakhat hian aranvul bong te chu ati chinfo danin rama chuan hnima pe tira nidanga chuan aran rwal te chuan cho an petloi hloi thina mase maktak main hemini hian abong te chuan an hnim pe na muna kil khat chu an pannai du haulawa hnim chu abuk chale sia mase julaya jang chuan aron tol hnung zelani chutia abong te dana mo chuan makati hleya bong vul tu pa hi dhani ramania abong hovin an kalchina mun chu makati emawangin avapan nai ta a avapan nai zel chuan rimdanglam tak chu a shengala ti chuan akal nai ta deuh dewa an va thlen chil chuan himzinga mishing taksa nunna nei to lo ti sha tak lawin thukru chu ava muta hlolani leiro le rol thar mai an ni ti po hailawa chung mi ruanga mu de chu an taksa le kora thesina kaina sa emema thesen kai rau to te chu an khir neu no hlom boka athil mu chu ngoisan mai chi poni lauti shayin man mo tak chuan tlanin kong puilama atlana konga chuan motor tlan te chu phardina athil mu chu midang shil shiat vat atumani motor run tlan ma saber chu a phardinga motora chuan chuang lutin police station nai bera chuan akal ta ngalani dhani ram chuan athil mu chanchin chu police station la police ten athu soyan shiat vele chuan man mo takin ti mantir ngala police team te chuan bongtlan na phul an va thlen rwalin thilrim chatak mai chu an che ngala an thil mu tur chu arap thlak don ti an che ngala ni mirwang te chu an lo troi chan to a mase forensic te chuan ruang chu anen fia ngala tleirol le rol tharan ni ti an soi thei ngal police te chuan Delhi khopuya an niang rual mi bozun laite anomem ti in shiatan tuma reilo te ya an she thei ngal bok ni ni liam ta mai khan papakhat madan mohan chopra chuan afanu kumsom paruk mi le afapa kumsom palimi te bo report a the lu ti chu an che thei ta a police officer chuan pu chopra te phone number chu lain a khol ta a ti chuan atuk zingdar thuma chopra te no pa chu rang takin ruang da na muna chuan ruang en fia turin an kal ta ni anu pa chuan an hu phur hleya an fat chu nilose tin du thun sama ma se ruang khuna an han keu ta a chuta chuan an ma a ruang te chu an fate an ni ti a chang ta hle ni ti chuan Dr. Bharat Singh chuan Geeta ruang chu postmortem an ti ta a Geeta ruang chu alo troi chan to a amaya te chuan liam atwar ti a sha theya amai hliam na te chu ran nung ten an lo ei man buka adul te chu apuar lunga avun te po an lawin hi kveke moti mai turin alo khokna sa hleya asam te po an lo tlakol lo chawa amit mu te chu an tui pur bokani aka chu a anghwa boka Geeta chuan ataksa hliam na tak tak pon lama chenga mu thein aneya chemte siam taka vina le zaina nu maniin Dr. Singh chuan asuyani Sanjay postmortem report po achhuak ve ngala a postmortem report hi a u ai ma in ngai thla ka she oma arwanga chuan hliam langsar tak chemte a vina le zaina nu ma mun somni pakhat la ya a omani an unaw chunga thil thleng mi ten an lo sha chuan an laina tin an ral chi hleya tuin nge chu tianga ronga naupang chunga cheduang tin zona tam taka oma miswal chu tu cha nge ni ti te chu mi puite zona ni ti chuan atira kan soito mi ta hutu pakhat kan ti mi papakhat kha Inderjit Singh aniya ani hi Geeta te unaw motoran phurlaya baika an hnunga zui tu khani August ni somni paruk zana khan gol marketa bike khala atlan lain ahma loka kar chunga me chali mi pa sit nunga chuang tele ahma athu driver le mi pakhat te in ban boy lai chu alo muwa an au thom te po alo siani khamizang khan Sanjay Jok chuan bike khat tu Inderjit Singh hi muwa aban thi chung chuan tukvera abanda chhuakin apuina lo nge na ni Inderjit hian a zui char chara mase traffic light danglam thuta wangin adina ngai ta sia mi azui te chu ati bauta ni vane thlak takin ani chawlo po hi mita mutu an lo omboka aming chu pakwanda sania
gold market bulvela akal lain karing pakhat ron tlan lai atangin mishing out thom alo sheve boka chupa chuan kar chunga tlerol pahnih mipa leh hmeichhia chuang chu a hmuwa a hmeichhia zawk chuan a hma thu driver pa chu a sama a pot vak vak lai a hmuwa abula chu rolthar chuan a hmazona thu thau mi pakhat chu a beive bok ni na suya august ni somni paruk zana thil thleng kha mu anlo nuala report aron lut le no no che boka pagwandas chuan motor license number thlengin alo chin chha bokani police tin ha tho chat lo wangin case hi an chui chak lo hleya pagwandas an license number a soide po chu report sak lu tu police chuan alo ziak du lo boka an nu chui po adi kholo vekani nu an chui shep nu a chuan police ta chuan abula changin witness ta thu soi an ziak lu chhalea mumal le fel fai zo ka zialo ni ti chuan nu chui chu mumal zo ka chan that le ani ta ni miswal chu an man ol sam thei dan ber chu motor license number chenga chui ania ti chuan ugas somthum pakhat kumsang khai sakwa somsari pariata chuan police ten car rong eng nei mai chu park pakhat gold market chenga kilometer sari vela hla chuan an va muta a car chu nuchia ani ti sha takin alo lang hlui rup maya witness ten an sui angin chu car chu an zon lai ni ngein an she pokani an han chui chen chuan car chu ruk kwal ani ti an cheta a achunga chuan license plate number tam tak alo che boka car chung chu enfia ani ngal bok central forensic science laboratory team te chuan car chunga chuan samzayan mungala chu mai baka thesen nu ma po an hotel bokani Geeta le Sanjay te unaw DNA ne na en milani ngala alawin mil thlap boka fingerprints te chu lakaniya criminal an lawmman to te zinga in mil alaw omim ti sha tumin cross reference an data a cross reference an hanti cha chuan kar chunga fingerprints te chu ex convict pahni te fingerprints nen chuan alawin mil che a kulji singh le jasbir singh ten ni thunai du te chuan miswal pahni te zon na chu an thok nga rum ruma miswal pahni te thalak chu muntin maya the darania banga te chuan tar an ni chei choi boka radio le television broadcast a zong zong twal thattu te chanchen puan zarani boka mase khovel mi pui tam na berram chunga miswal pahni te zon chu a all ai haulo September ni riat kumsang khal zakwa somsari pariata chuan miswal pahni te chuan India rampon lam panturin rel pakhata an chuang ti an chethaya yamuna lui chunga rel muang taka atlan lain an hmoni miswal pahni te chu ni som pathum lai an lau tlan chekwal to boka jum khat po bila zok chu aluwa hliama tura wangin hospitala treatment la turin an lo vakala mingdang in phwa in treatment an lani rela chuan chuangin miswal pahni te chu an thlamwang hleya an tlan bau theidon tak tak towa anin ngaya mase an chuna compartment chu sipai hau ta na reserve alawniya rela chuan sipai hau chu anon chuang ta a compartment chu anon lua khat tamaya an thin te chu a phudup dup towa anom dan mak tak wang chuan sipai hau chuan an ring hlel ta dewa an id chu delin tungen ni sha tan tuma mase miswal pahni te chuan chu tiang an nei lo wangin thinrima an la a anin swal boy chu an ngal der mai mase sipai nge chu an tamboka che theilovin an siam ngala sipai pakhat chuan an mel chu a mo to thu soya wanted postera an melang de umai tunhaya a mo tho soitani unaw pahni kidnapa thattu ta tia newspaper le tv ate an puanzar khan ni hi atita a police te kota hlan ngalan nia police te chuan an taksa le an thomhno te an endik ngala an taksa chuan duk alo ve nwala chumai baka an kora te chuan thisen nu ma po alo lom bokani thu zofia an nia kuljet singh chu ain puang phasa a Geeta le Sanjay te unaw chu an ruk pau nuwa an tha thu po asoi ngal veka chutiang bukin bila po ain puang zui ve ngal boka mase trial aron nai tak tak chuan police ten kut an thlak na sata wangle an vau be wangin poi khoi tu angin kanin soi tu pani an tile dai thongani trial chuan an twal thana muna park chokidar pakhat chuan august ni somni paruk zana chuan kulji singh le bela te chandun chu park chunga karan park wangin poisa a choitir tho aron soi ve a car seat nunglama chuan tleirol pani an thu boka
Karbul maya khusa mi pakhat chuan August ni somni pasaria bila zok chu alua bandai chatwa min an mu thu asei ve boka damdoina bila lu anwa tuam tirna doctor an mani lo boy som tu poin an mel alo la shi chiang hleya a chan chu an treatment lak naman an pek lo wangani an chan dun chuan anin mo pu to na forensic evidence le mitap mutu chu an lo tam tak ema wangin phat ngai na an chi to lawani November kumsang khazakwa somsari paryada chuan courtin thutluk na asiam chu puang ta a court chuan kolji singh le jasbir singh te chu thit turin an chung tho arel sakta ni miswal pani te chuan India president nena pole kha thonin ngai na thiam na an nge na masen no sakani an defense lawyer te point an thei to pin thitura shemnan mu chu ti danglam an tuma mase an poi khoina chu arab thlak ema wangin court chuan thutluk na so sona tumlo bura heba ka hian police in ma an lak that lo wang khan mi puite an lo thin rim buk nen court chuan thutluk na aso son du lawani an jingani te chuan January ni somthum pakhat kumsang khazakwa somriat pahnia chuan kulji singh le jasbir te chu khai hlum anita a India ram sarkar chuan Geeta le Sanjay te unaw hming chawiin India rama naupang huaisen le fing tak tak te hena chawi moina a hlan ta chin ani